Awle hretute an zavaiin chibai ka lo buk leh vek cheu a hei tunah hian ruah a sur mek a ruah a han sur tak tak hi chuan eng pangpar mah hi an nalh rei thei lo a an par te lo par ve thin mahse ruah in a han nan a a han delh bawrh bawrh hi chuan an chhe tlat zel a chuan hei kan dahna a zir te pawh a nia nga mams te pawh an rawn kuh mum tuar a amaherawh chu ruah in a han theh a ni a rawn sat leh zeuh hian an vuai sawng leh teuh zel anih chu maw chuvang chuan mams pawh an par nalh hlei thei lo a saron kuhmum kan tih ve te pawh ruah leh thli in a nuai tla zo leh a saw saw lai mi saw mahni a ka cut kha ka rawn hmuh leh dawn chauh a in hmuh ang sawn saw a chawr leh duah tawh a saw saw a a zik kha a kungpui ka cut tawh dawn lo a rawn chawr tawh ho saw ka cut a ka sik leh char char dawn a ni khatiang khanin. Saron cut tawh ho kha ih rawn chawr nawn leh ho kha maw kan sik tawh char char dawn a tikhan fur chhung khanin kan sik tawi tawh thin a ni chuan hei tunah hianin Israel daisy khu kar a khuh in hmu teuh teuh anga a mother tawh tur a ni a khung ho mother khu ih a zik lamah hian kan sik ta chuan a kungpui cut tawh loin furah chuan a kungpui cut chuan tawih duh em em a. Tunah tak hi chuan ka thun chiah pawh chu a ni chiah tawh lo ta, vit duh chuan a tang eng emaw te te kha in lo vit ang a, chuan hei heng ti hian kan dah deuh tawp tawh a Israel daisy ho pawh chuan hei ti hianin eh an la sih tawih ve zel theih tawh a saron ang hian a mother ve thei leh chu maw Israel daisy ho hi heti hianin khuh kuhmum chu rawn awm tho mahse engin a zikah hian kan sik a hei ti hian tawi hian. Fur chhung chuan a thih loh vek chuan a tawi ve char char thei nih chu tikhan maw an sik a tiang khanin a mother ho tawh te kha a sih tawi ve zel theih tho an ti nih chu fur chhung khan maw chuan keipawh hi ka cut tawh dawn lo a tikhian a mother turin ka zuah ang a duh leh nakinah a rawn thal chho ah favang chho ah kan vit leh ang a furah chuan ih ahh green house te neih lem loh chuanin a tawih duh em em a ni nikumah keipawh ka mother ho ka ti tawih vek ka tih kha maw tiang kha a ni a ka sih tawi mek pawh a awm a hei mahni a ka rawn dah kha a ni a khawi hmuh em chhip tinah khuan ah ka sik a a rawn tawi ta vak a hei tikhuan hmuh em a rawn tawi khu a rawn tawi a tikhuan a lo buk mai dawn anih chu fur chhung khan maw cut tawh lovin tikhuan fur chhung khan ka sik tawi char char mai dawn a ni saron ka sih tawi ang khan maw chuan nakin ah tha favangah chuan buk mawi ve leh viau tur a ngai ila hei heng chu a la rawn par ve sep sep a aaa lo par ve ngei se ka tia amaherawh chu heng ho pawh hi an par hi tlo thei tawh lo nih chu chuan a sen dang phei kha chu ni hmuh that loh phei chuan a var lep ah a chang a maw hei pawm pawm te kha nia an la par ve tang tang a chuan helai hi eng hi la par ve tang tang bawk a ruah a sur na tawh hle mai a hei hi a var zawk kha nia pawm pawm white a nia hei pawm pawm pink kha nia maw pawm pawm pink pawh kha a white a chang titih daih tawh a nih chu khatiang kha an ni a kan daisy ho te pawh par par hram hram an la awm a then erawh chu an par tawh lo a zira hi a tha ve em em ka tihna chhan chhan thin chu dah hulna kan neih chuan fur eng engah pawh hian par reng mai a maw chutinah pawh hian mahni ruah rawn sur vak kha a ngeih em em a hei a rawn par tha hnah te rawn duah a maw ih daih mai a ih mahse a nan reng erawh kha chu an zo dawn lo a khatia ka dahna te kan sawn ve leh a chuan ti hian ruah in a hnah hi a theh seng seng a eh tui tling lo turin lei thawl tha kan hmang a heng te pawh la rawn par nalh dawn a heng te hi chuan tunah tak hi chuan zira pawh hi vih tur ang kha ka cut ngam vak tawh lo a ka vih theih ang ang kha chu ka in cut tawh a hei par te an rem a then chu chuan hei a then chu la rawn par dawn a geranium kha ih fur a kan duh na em em chhan chu kan sawi tawh thin a video hmasa te pawh chuan ti hian fur ah pawh hian an par hi ruah kan lan tir loh chuan a la mawi ve em em reuh a nih chu hei tunah pawh hianin a hnah rawn duah ringawt pawh hi a mawi tham reuh ka tia maw keimah pawh hian chuan tiang hian kan neih ang ang kan vit pung a chuan ih lei lei chhah deuh ah ti mai ila ih vit lo ila pot te ah hian dah ila zira chu tha in ka hria keimah chuan chhan chu lei hnawng rei lutuk ah hian a zung lampang te alo ah huh lutuk khan a rawn tawih chho ta thin kha a ni a chuvang chuanin lei hnawng deuh ah khan lei tam deuh ah khan phun lo ila hei pot te angah khan maw chuan kan lei hman kha a thawl tha tur a ni tui kha a pawm rei tur a ni lo a ni te kan tih ve tawh kha maw chuan tiang khanin geranium te pawh kha in lo enkawl ve ang a chuan dahna sawn tur te ka la nei nual a dahna hi ka in chan lo a fur khua tak tak. hi chu an ngam lo em em a chuan green house ful hi an ngam lo bawk a nih chu maw ful hi an ngeih miah lo geranium hian green house ful a puan ful vek hi awm zia chuan sarang ful vek ang kha maw chhan chu an a uap lutuk kha fur ah khan an tawih ve tho nih chu humidity sang kha an duh lo nih chu maw ih humidity sang deuh kha geranium chuan an ngam lo a ih anthurium te chuan humidity sang sang an duh a khatiang khan pangpar thenkhat te chu a inang lo ve nih chu chuvang chuan gera kan han thlur bing ve leh deuh bik a chhan chu fur a rawn ni dawn a enkawl dan te kan thiam loh tak ah chuan inlei hman kha lo thawl tha se tui rawih na nan pawh a kal ral zung zung tui pawm rei lo kha lo ni ta ang se chuan an ro leh lutuk pawh khan an par kuhmum hi insiam hi a chak lo ka tia maw mahse hei tuna fur in a han lan leh chiah fur tan tirh ti mai a han lan leh chiah khan a par kha kuhmum tur kha a insiam zawt zawt a khatah tak khan ruah nan loh ah khan suan leh ta a awmna hmun te kha thlak thlak ve ngai anih chu chuanin green house kan neih chuan net ang a half ang ah te khan an tha duhin ka hria kei chu maw zira hi hmana ka neih ve lai pawhin green house full loin a hnuai lampang a net ang khan ka green house te kha ka siam a khangah kha chuan kum tluangin thi lo khan a awm ve thin a green house ka neih loh takah hian ka zira sial te pawh ka sun ka sun ve ta a maherawh chu sun loh hram dan kan dap leh ang kumin chu maw an mawi ve bawk sia zira hi chu an hmuhnawm hi ka tia maw an han par full tial te hian mit a hahdam maw an mahni hi an dam set bawk sia a nuam a nih chu hei rose te pawh an rawn rem a an rawn kuh mum leh a tiang khanin kan pangpar te kan han update ve leh a chuan hei ivy hi pakhat chiah hi ka nei a ih ivy par hi a mawi em em a hei hi hetiang rawng hi nia maw sawmi ang saw an awm a a mawi em em mai a ni hi rawn kuh mum leh dawn a ivy hi ka han vit ve chin a hei kumin kum tira ka vih nun kha a ni a chuan kum lai hall ah chuan vih tham ka lo nei ve leh ta a ka vit mek a tunah khian inchung lamah khianin kan zira te thei ang ang kan vit a a nung tur a then an nung a then an tawih a tiang khan a zawng zawng hi chu nung seng bik lo nih chu chung te chu chuan zira kha ka zira hnah hi eng char char mai a tih kha a inawm a zira hi nia enkawl thiam loh chuanin an tawih duh a an hnah te hi eng pup reng a nih chu ka sawi ve tawh thin a ek thi lo pek hi a haw lutuk in ka hria a kei chuan maw geranium hian ek thi tha lo kan pek hianin an hnah hi a rawn eng pawp pawp a a rawn tawih thin nih chu chuan ek thi tha kan pek erawh hi chuan an hnah kha a rawn hring duah hlap hlap a kuhmum te a rawn siam a tikhan an rawn par a ih a tawih tur lakah te pawh a veng thin ka hria ek thi tha kan pek hian maw chuan ar ek ai mah pawh hian bawng ek hi ih a tha ka tia bawng ek thi tha deuh hi maw theih phei chuan lei nena in mix tawh thi thi tha dum hal hi han pe ila chuan thingpui fe hman hnu te a thlum lo aw thingpui fe hman hnu tih khan a thlum hi chu an hua ih a zunga ti tawih duh a nih chu maw an thlum lutuk khan chuan mak deuh mai chu geranium hian balhla tui hi chutiangin an ngeih vak tlat lo a nih chu chuvang chuanin an tawih duh a balhla tui kha chu a thlum deuh vang hi nih ka ring a ih lo pe lo ula ih tih kha kan sawi ve leh pah bawk anga balhla tui kha pangpar ten an neih tih vang khan in lo leh vak vak ang tih ka hlau thin a ih a thlum deuh thin avang hianin pangpar tam tak hi chuan an an chung atang hian ih an rawn tawih thin a chuvang chuan balhla tui te kha lo pe vak vak lo ula in pek pawhin dal theih pa tawp khan in lo leh ang a a thatna lai lai te pawh awm ve tho ang chu awm phei chu mahse tak deuh hi chu a pangpar hian an haw thin a ni zira hian an haw bik balhla tui tak deuh a pek hi maw hei kan pot te pawh kan a remchang chuan kan hmang a zira hi hei kumin ah kan ti leh hluai a ni kumah ka sun nual avang khan rilru na deuh chungin ah ka lei tawh lo ang ka tia fur a na si a kan veng chu amaherawh chu hei ti hianin kan la leh a kan collect leh a eng eng maw inchung lamah te pawh khan awm a ka kal vek lo mai ang a chuan khatiang kha a ni ta a chuan saron takah kan bur leh ang a chuan saron pawh chu a sih theih hun lai a ni a a kung cut duh in awm chuan a kungpui cut duh in awm pawhin cut theih loh chhan awm lo amaherawh chu ih thuk deuh deuh khan cut na lo ula tih kha kan sawi tel ang a kei chu tunah hian ih ka cut tawh dawn lo a ih cut tawh dawn lo tih awmzia chu a kungpui tak tak kha cut hian chuan fur ah hian an thi tawih duh a nih chu maw mahse tunah hian fur tak tak hma ka cut ho ah kha a zik saw an rawn chawr a chung ho chu a zik saw ka sik thei dawn a ni tunah tak hian i hmuh lai sih ka duh viau mai ruah a rawn sur char char mai a. Ah saw saw dawki kung lian pui mawi deuh kha ania saw pawh saw in hmuh ang chuan saw a zik saw awm fur tawh a sih chawi theih hun anih chu maw tichuan sawng ho te pawh saw ih sih chawi theih vek tawh an ni a tiang khan kan lo enkawl anga kan daisy te pawh ah kung pui pui cut tawh lo in khan awm awm khan awm tir ila nikinah tha lah kan vit nung leh anga furah then then chu kan vit tawh a tikhan heng ho pawh hi a mother thei vek ani tikhan kan sawi anga aw vawiin atan chuanin eh chuan anthurium hi kan lut leh zuai ang anthurium hian aw anthurium chu hran pahin enkawl dan kan sawi zawk ang aw video hran vak kan siam ang aw enkawl dan hre duh kha in awm a aw lehkha zawng kha ni phawt rawh se aw hretute in zavaiin ni leh phawt ule vai leh phawt ule comment lamah in lo sawi zel dawn nia in zawh in hriat duh chu aw.